Tuk chhuak nuam ule vawiin nun kawng hruaitu atan Krismas thuchah lam hawi Immanuela tih kan zir ho leh dawn a ni. Chanchin tha Mathai ziak bung khat chang 22 leh 23 thu hi lo ngaithla leh hmasa ila. Tin, Lalpa zawl nei ka ah ngai teh, nula thianghlim chu a rai anga fapa a hring anga, a hmingah Immanuela an sa ang tia a sawi kha a lo thlen theihna turin chung zawng zawng chu a lo awm a ni. Immanuela chu kan hnena Pathian awm tihna a ni. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Tukin chu he thu hian ka lung a len hle mai a, eng angin nge in feel ve erawh ka rawn hre phak vek si lo va, a ropui ka ti thar khawp mai. Tum khat chu chawngzawng sava hi kan inchhungah a rawn thlawk lut a, ka awm hmun atanga ka en reng lai chuan a hlau mai bik lo va, ka va hnaih deuh a, a thlawk ta daih mai a. Pawnah chaw ka theh a, mahse a rawn ei ngam tlat lo. Ka kalsawn ve leh a rawn ei a, ka va kal hnai leh a, a thlawk daih zel mai a ni. Keimah lamah chuan tihnat ka tum miah lo va, tihnat ka tum lo tih hria se lang a thlawk kher lo angem aw tih te ka ngaihtuah a. Innel tira ka kut phah a mi chaw Pek ka tum vang kha ni ber a, mahse kan lo inlen hleih em mai a, a tan chuan ka lo hlauhawm a ni ngei ang, min hnaih ngam lo a ni ta ber awm e. Kan Pathian chibai kan buk leh a rawng kan bawla pawh hi a Pathianna dik tak nen rawn chhuk selang chuanin mihring zingah tumah hi hnaih ngam kan awm kher lovang. A lenna te, a ropuina te, a thil tih theihna te leh a thianghlimna te nen hianin rawn chhuk vaih se lang chuanin kan hlauin kan mang ang ngawt ang, kan be ngam lo hial awm asin. Nimahsela, thu Logos chu tisa ah lo changin, Pathian ang ni lovin mihring angin kan hnaih ngam a, kan zui ngam tawk lek turin a rawn inphah hnuai a. Mi rethei ber tan pawha hnaih ngam khawpa tlawmin a insiam a. Fapa Pathian chu kan zingah a lo cheng ta a ni, a va ropui em! Lalpa chu fakin awm rawh se. A mite dawr phak tawk leka inphah hnuai ngam Pathian hi a ropui a ni. Thu tisa lo chang Isua chuan kan tur ai tuarin, kan chhandamna turin hna ropui tak min thawhsak a. Immanuela kan hnena Pathian awm chu mipuiin an zui hum hum a, a thatna zar zotu leh a tihdamna chang pawh An tam khawp mai. Kan tan thiin tho leh mahse vanah kan tan hmun siamin a lawn leh a. Nimahsela kan hnena awm Immanuela chuan min awm loh san tawh mahsela Thlarau Thianghlim Pathian chu khawvel tawp thleng pawha kan hnena awm zel turin min pe leh ta a ni. Lalpa chu kan hnena awm Immanuela a li ni ta zel a, khawvel tawp thleng pawhin ani hi chuan min awm chilh reng tawh dawn a, Pathian hi kan tan hian a va tha em, a va ropui em, Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka unau duh tak te u, tukinah hian Lalpa hi Immanuela a ni a, tumah hi min hlat lo theuh a ni. Kan hnena awm Thlarau Thianghlim hi min hruaitu a ni a, min tawngtai saktu a ni a, min pawl hlimtu a ni a, chakna min petu leh nausen Isua min chawimawi tirtu, a duhzawng ti tura min kaihruaitu a ni a. A hruaina dilin i zah zel ang u, i pawisa ang u. Rilru thianghlim takin he Krismas hi hmang ila, keimahnia Immanuela, Pathian kan hnena awma chuan. min chenchilh zui zel theihna turin a duhzawng tiin a hnenah inhlan thar leh ang u. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu tukinah hian nang chu Immanuela kan hnena Pathian awm i ni tih nangin a min han hrilh thar leh ta hi kan lawm hle mai lawmthu kan rawn sawi e. Lalpa mal ngawih ngawih in ngai te hnenah pawh tukinah hian an hnena i awm a ni tih hi hriat thar tir leh la. Lusun lungngai fate hnenah pawh Lalpa Immanuela Pathian kan hnena awm khan i thlarau thianghlimin i awmpui a ni tih hi hriat tir la. Lalpa i awmpuina tak tak an chan a, an feel theihna turin an nunah intar lang la, inpawng chhuak ang che. Tukinah hian he thuchah ngaithlatute zawng zawng hnenah hian nang chi awm a ni tih hi min hriat thar tir leh la. Lalpa, i awmpui leh i chenchilhna hnuaia nung leh khawsa te hian nangmah ṭihna leh nangmah zahna tak tak kan neih thar zel theih nan kan nunah nangin hna thawkin Thu sawi zel ang che. I khawngaihna Lal Isua Krista hmingin kan dil e. Amen.